choosing yon chuan bingli hne na chuan 9 frost te chunga lawmthu an soite te a kalto turin le anmania anin en kol theih thu a hril zuya bingli chuan ron pan hnai sawin a ice flower chuan a ron kapa yon po angun hnam mangin alo in veng ngal ron kap non le in hnunglama aleng ta dor mai ice flower te takte po dol zo lowin final 9 frost blood alet nuai tam taka chak zok do thei a in ring chu thil om anglo tak ani thu bingli chuan a soi zuya choosing yon chuan abula chu liu ziang du thanna ani thu le thi thlenga ven him atum tur thuin alo chang ve mak thung reilo te a 9 frost blood aron lang chuak dona chuta chuan in chhir hau lo tura hrilin akal san hlomta ani yon chuan liu ziang hnena abula tura adu na chu mani masial tak niin min hriam tin an zota liu ziang chuan ama du than na ngei ani zok thu alo hril ve ngal bok adam chunga ven him atum tur thu a hril lai chuan liu ziang chu ni kho hreloin atluta thut mai 100 treasure pavilion lama rang takin atlan pui ngala ma se meiche pakhat chuan kaltlang tira rem lo thu alo hril bok si khinsan po ron thlengin liu ziang dan chu alo zot ngal thuaya liu ziang en kol na tur bol hlo le mi sian tran puina man mo taka ama mo thu a hril ngal zunga ma se mi sian chu city lord nen secret room lama inkom nan nei awangin voin chuan hun anei lo tur thu khinsan chuan alo hril vele boxi vin zet hian mi sian omna hmuna hruai ngal turin thu a pe mak mai bingli po in treasure pavilion theng zuin pils manga en koldam an tum ti le avaya en koldam thei ani lo ti a hria khinsan chu miss ian le city lord tebula avakala city lord chuan in zalo na ngain athina lo rim kher mai ngaidam dil pa in choosing yonan man mo taka pils ama mo thu athena chuti lai chuan ion po in liuziang aron choilut ve ngal liuziang taksa a frozen energy a thu le chumiti damnan pils ama mo thu an thlen ngal zunga city lord chuan liuziang taksa a frozen energy a thei a ring ve der lo an hun khoral saktuma puzuin a etek ngala ma se mi sian chuan alo dang man hlau city lord thinrim zetin yon nalam apan le ngal ruaka mi sian chuan du tok turin ka hil che ni lom ni alo ti chumbul ve mak bok lung oi lo zetin city lord chu achuak ta ani yon chuan pils refine na material le techniques in zia na nota peya chu tiang chu mi sian chuan an master meuh point an hriat arin lo hial khopathil hlu ani pils chu an refine ngal zunga choosing yon chuan spirit liquid khala chuakin refine na atel lea pon lama chuan city lord po choosing yon wang maya room chua sanangai ta chu alana hle a energy ti chaknan pils dil tura lo kalania ama ai ma a din hun poi mozok an pe ka wangin a in se ru na sato hle bok khinsan chuan ti ngai na a hriat tak lo wangin a bengbula thu a hril ruwa ti chuan anin thlem lung oi theita ani treasure pavilion a chuan spiritual material water type lilam ani lea chuti lai chuan imperial bell aron ritarol rol mai makti zetin an hoi vai hle aom zia chu voina an lilam zawng city lord in a leivek don tina ani chuta city lord chuan voina a le zawng chu familia apek vek tur thu ala puang zui sui family te chuan choosing yon treasure pavilion a pils refine tura vakalin city lord le khinsan te avati buaiti thuthang an hriat thu an soi hawa city lord phei chu miss ian nen secret room lama anti ti dun lai ani nge mak anti ber chu city lord berpo in choosing yon tan imperial bell a khong ridu kha ani temper body level 8 akai to zui chung thu zet chuan sui khian u thin ati ur hle sui family master sui chongzian chuan chu family te than chak zia soin engtine motak malak angai thu a soi chuak ngala sui khian u chuan sui family te kan thang muang bi kem ni ti in ati taw deuh hang to
chong zian chuan mi chak zawk ruaya run dan tur ruwa manna asiam ta ani zan alo thenga an mi roi chuan chu family ral veng tu te chu a phil ngau mai chu pa chu sui zawngte ni in zia hu omna hmun aron thlenga ma se yan ji gwa ron che chuakin angun nam alak bo sak ta daya sui zawngte chuan a hlawin amang ang to hle mi sian poin bayan som pasari manga porson som thumzet asiam chuak chu arin ai daya tam ani ni reilo te liam dek dek chawa 9 stage temper body akai mai chu mi sian poin mak ati hle liuziang taksa a frozen energy chu ti damin alo har chuaka liuziang hne na chuan mi sian chu in mel hriat tir na nein a pills refine saktu ani thu te a hril ngal bok an pills refine ho te chu jing yon hne na a pe a chu ti lai chuan chu jing yan point spirit liguit a phor chuaka chu chuan mi sian mit ala hle leidilin aman turzat soipuya asom hal mi mai ma se liuziang en kol na na duwa wangin adil chu anarri phota ru matanga an chua rual che in city lord khan lilam na a leikha a ma a aloti thinri ma wanga ngai dam dil nan a pengal chat mai zanria ei puya ala som hal zui chu ti lai chuan zia hu man mo takaron tlanin chu jing yon bengbula thu a hil ru sap sapa chu vele city lord som na za tak chu narin in lam an panta ani inan khen nu in pills chu thachan vedana ei tura pe in achol hadam tir hloma tan in lama chuan ian poison wanga spiritual weapon an man theilo awangin an tal buai ve hle choosing yon le ian ji gwa te chu ron lutin antidote an manglo ani chuan ian poison wanga ni thum nuwa an thi tur thu ian chuan alo hril mau mai le sui zawngte chuan ian poison mangdu mi hring chu an khua thlenga ram huai khua ang maya sual an ni thu soin ian ji gwa chuan alo ngai thei hau lo a etek zui ngal zota choosing yon chuan kumsom palikal ta a chu family te chunga thil thleng an zota ma se a hriat lo thuin alo chang ri phot power ne na vo khan pa in sui family le chu family te in lai chin thin dan a hriat thu an soya thu dika soya ni chuan antidote le tan ina tanga zalin na apek tu thu a hril zuya sui zawngte po amol bi khau lo ian poison phe na biru le doi zepa puin fair fighter a chau ta mak mai le achak ani chuan chua zalen anianga achak lo ani chuan thudik a hril thung don ani yon chuan antidote pe in anin suala kudlong maya sual puya tumlain spiritual weapon teaser gun anti mai chu alo nei rureng sui zawngte chuan spiritual snake technique mangchuak lein illusion manga beyan tuma ma se choosing yon chuan alo hrethiam ve tlat spiritual weapon vek ala chuaka wind move technique an mangzet zong sui zawngte weapon asat cherop mai a mor chula in sui zawngte chuan aron thlo lea alo bum man hlawa wangin zia hu lama athlok ta fuai mai ma se yan ji gwa chuan alo man vele hlau yan ji gwa chuan an thlek wangwanga 9 stage levelin ram huai ani ngot lo chuan chutiang spiritual weapon ati che thei mai chu a oi lo hial zo sui zawngte chuan snake sword technique ron mang le ma se lightning flash technique mangin rul lian zet chu apua dar tir ta vek mai sui zawngte bula yan ji gwa le zia hu te nen vakal hnain kumsom pali liam ta thil thleng chu an zot tana ma se hriat anei lo thuin alo chang le tlat yon chuan reversion of spiritual sea amang mia mai le na ti takin atre chula dam chunga chutiang natna tuar tura vo khan na wangin thil thleng chu asoi chuak tange nge a kumsom pali liam ta khan yon meng chuan lo thatak petura intiamin mi te that tur pol an lo dina kut tho tu te chu sui family an ni choosing yon nu le pa te kidnap tu po yon meng mention le
imperial family liuyan te an lo ni reng chu jing yon chuan engwanga chu tiang ti nge an ni le an thil tum dik tak an zot le a ma se sui zawngte chuan mi that tu mai an ni a an thil tum engma hriat an nei lo thu in a lo chang tlat mai zia hu po a in sum thei na in a tlin ta lo a hnek thuai thuai a alion power ti chua atum lai takin yon chuan a lo dang le ria chung buai na zawngte chu sui family phena imperial family liuyan le yan mengson an omzok ani ti a hethiam ngal zia hu chuan soisak ala du viau na in yon chuan a huai hong ta zok ani yan ji gua chuan a poison muvan laya chantirin tan in lama mek chu avathat ta phiar mai engwanga that nge ani ang kumsom pali liam ta khan alo tel ru ve renganga tang te hian an soi chu a hlo wanga ni thei mai angem channel hello subscribe la next part ta kan en ho le don lia